Hei tun tum hi mi video hmuhnawm deuh ka rawn siam leh dawn a, request a tam khawp mai a, a hma kha kan khawthlan mual ah ka riak tawh a, hei vawiinah hianin kan khawthlan mual lamah riah leh ka tum a. Hei hi a ni a, kan khawthlan mual hei ruah sur a vawiin hi fuh lo deuh hlek a, thlan mual hi chu hei hnah vel lak mai tur kha a awm dawn lo tih ka hre sa vang a chuvang chuan tiffin in chaw ka pai mai a, aw chaw kan ei kham fel a hei. A thim tawh ang reng khawp mai reuhin a chuanin umm ka nghak anga ka rawn lang leh ang zan reiah an chhuk thlang a an vak kual anga light hi duh ang hianin a tir ang khan a eng ta lo riau mai a. Awle hei vawiin hi thawh tan a ni a umm ka chhak helai kawiah hianin bike ka dah a. Chuanin tia ka in ak thla mai ang a, ruah a tla char char a vawiin chawhnu lampang hei ih kawng a nal deuh hlek a, khaw chhung atang hianin kan khaw thlan mual hi ih a va hla deuh hlek a. Aw eng nge ka tih dawn ka tih chuan hei tun tum hi ih video hmuhnawm deuh ka rawn siam leh dawn a, request a tam khawp mai a, a hma kha kan khaw thlan mual ah ka riak tawh a hei vawiinah hianin kan khaw thlan mual lamah riah leh ka tum a, chuanin hei tunah hian ka kal mek a ni a. Umm sawi tak ang khan kan khawthlan mual hi khaw chhung atang hian a va piah deuh hlek a, kan khua tak hi ih tiang khawpui ang leh hmun dang ang hianin thlan mual hi ih thil sual tih nan te tiang khan an va hmang ngai lo a, thlan sam fai tih vel loh hi chuanin an kal vak ngai lo a ni tih kha kan sawi duh a, hei tunah hianin kan thleng thla ve tep a bike in kan kal a khilai thleng helai hi kawng a nal deuh hlek tawh avangin leh zo kawng a ni nghal mai a hei helai hi tawhin a chuvang chuanin bike khi tah ka dah mai a hei umm eng nge a va tul lo ve tih te pawh kha in lo awm mai thei a ih thlan mual te hi ih kan hlau kan tih thin a mihring te hianin umm chuvang chuanin ih hlauh tur a awm lo a ni tih kha ka rawn sawi duh a hei umm keipawh zaninah ka riak dawn a engmah kan tawng lo ang Pathian zarah hlauh tur a awm lo a. Ih Kristian kan ni a, Kristian te chu ih Kristian te hi ramhuai tih vel hian in a ngam lo a ni, min ngam lo a ni tih kha hriat a tha a, amaherawh chu hetia va cho leh va koh ang vel kha thil tha a ni chuang lo a tiang kha chu kan ti ngai chiah chuang lo a keini pawn maw chu chu a ni a, hei khua thim tep tawh tunah hianin dar ruk a ri tawh dawn a. Tunlai khua thim har deuh hlek a, a peih thlak te pawhin lo ti mai thei a nia, ah nuam tih zawng leh tui zawng te hi in ang lo ve a, tiang vel chu a ni a, kan thleng tlang a kan ti zung zung ang a, min lo en chhunzawm ula tir atanga tawp thleng ah video hmuhnawm viau tur a ngai ila, hei khua thim tawh khawp mai tawh in a, a reh tha ruih ruih khawp mai hei thereng hram ri te aw engpawh ni sela ih helai inah hianin kan lut anga tah hian kan riak anga tent kan kaih mai anga hei a thim deuh hlek a hei helai inchhung hi a ni dawn a maw riahna tur a hul tha a ah tlai tawh ang reng a tah hian tent kan kaih zung zung anga engpawh ni sela umm lo thlir chhunzawm zel dawn nia aw hei kan khawthlan mual hei ruah sur a vawiin hi fuh lo deuh hlek a. Umm ka kal kual lutuk lo anga duh leh zan lamah ruat tlak loh leh kan kal kual deuh hlek ang maw hei hei hi nia tian a awm ma heti lamah hian hei tian a awm kual a la che deuh mai thei a ni hei heng lai hi a ni a khua thim ve tep tawh a sawi tak ang khan phone ai chuan a la eng duh deuh hlek a hei helai hi a ni a. Helai in te hi kan riahna tur kha a ni dawn a ni helai inah hian maw ruah a tla mek a hei helai hi ka pi thlan a ni a ah pi ka pa nu thlan a ni a hei helai hi Sangliani kum sawmnga paruk ah thih a boral a ni helai hi umm engpawh ni se ih khawthim hmain kan inkaih fel ang a chaw te kan ei ang aw hei ruah a la sur reng a ni hei. Ruah a tla duh khawp mai hei he lampang hi a ni a khaw chhung he lampang hi khaw chhung a ni a maw tian he lamah hian tikhian a la inzar chho a thlan ho hi tiang vel hi a ni umm ruah sur dul tuk a hriat lana hlauhawm khawp mai awle ih hei a thim deuh hlek tawh a hmel hmuh har deuh hlek maithei a helaiah hian kan inkaih ang a. He riahna tur hi chuanin sawi tak ang khan ruah sur deuh hlek a hei a waterproof a nia hei hi a huang. A huh khawp mai reuh ila. Ih inphelh zung zung ila mai in a bag pawh huh ve deuh hlek a nih hi duh in a. A huh ve duh deuh hlek ramhnuai lutuk a nih loh avang hianin pheikhawk pum vel kha ka bun kher lo a tun tum chu. Tah hian kan inkaih anga hei ka chawfun leh ei ei rawngbawlna tur ho ania maw hei hi hma lampangah hian dah hrih ila hma lampangah hian dah hrih ila tah hian kan inkaih ang ten hi eng pawh ni se phawt ila kan inkaih zung zung anga no thlir chhunzawm sak zel ula hei khua chhe duh khawp mai a. Video siam a har a ramhnuai hla deuh chhuah te tun ah chuan rih in a hei ih chuvang chuanin tun tum chu ih thlan mual a riah video hmuhnawm tak kan rawn siam dawn a ni aw no thlir chhunzawm zel ula tawp thlengin tent zar lai kha chu a zawng zawng kha chu ka rawn ti lang vek. Lo mai a bengchheng duh bawk sia bakah mahni in ania ka in buai deuh hlek a maw ka hrethiam ula. Tian kan inkaih zo chu ni deuh mai a. Dawnin thinlai a na ngei e. Ei ian a umm tian hei hi ka zip sa a ka hawng sa tah hian sleeping bag ka sleeping bag keng hi tah hian tiang ka phang a nakinah tikhan tah hian kan sain kan riahna tur chu a ni dawn a hei kan che deuh hlek a lum duh reuh khawp mai ruah surna chu tah hianin eirawng kan bawl thuak thuak anga chaw kan ei anga chuan khua kan nghak thim anga umm kan rawn lan chhunzawm zel anga sawi tak ang khanin intih huai vang te a ni lo a. Ah naupang tlem a keini ai kum naupang lampang te hianin an ṭi em em ṭhin a thlanmual kal te leh tiang chi hi ih hlauhawm a awm lem lo a ni tih kha kan rawn fiah tum ber chu a ni a engpawh ni sela khua thim chho tan a lo en chhunzawm zel ula an ti zung zung ang aw. Aw tlai deuh hlek tawh a. Ka in rel zung zung anga chhan chu e thli va tam ve hei hi ding lampang zawng hniam zawng kha a ni ta hei ih chaw ka fun a chaw chhum vel kha chu buaithlak deuh hlek avangin ih thil inken kha a buaithlak a chaw ka fun a ih artui pum khat leh uai uai ka keng a chu chu ka siam zuai zuai anga. Umm ka ei mai dawn a ni chhan chu gas a uih awm a kan lei leh mai mai thei dawn lo a hei thil lei leh harsa chuvang chuanin umm ren ve deuh hlek hi ngai thin a ramhnuai ah thil siam har a nih loh chuanin maw chuanin hei video hi. Ka rawn siam ve deuh mawlh mawlh a, ahh ka channel lo en thin te lo la subscribe lo in awm chuan khawngaih takin min lo subscribe sak ve ula tih kha ka sawi duh a, ahh video hi siam a hau tak ve thin si a, rin ai hianin maw kan kalna te hla thei ropui si a, tun tum chu hei ramhnuai ni loin sawi tak ang khan thlan mualah kan riak dawn a ni a, khua thim teuh tawh khawp mai hei kan hman tlai deuh hlek a vawiin tih tur kan ngah deuh hlek avangin chuvang chuanin. Ka hman har deuh hlek a, ih a video quality a fiah viau tawh lo maithei ni chhan chu tlai lampang a ni tawh bawk si a, sawi tak ang khan tlai lampang muri ang chi kha a awm deuh tawh maithei a um. A video hi siam sei a har deuh thin hrim hrim ka ti a keimah video phei chu minute 30 tling hi a awm mang lo a minute 15 minute 20 tih bawr vel hi ni deuh zel a. Tiang vel chu a ni a umm tihian hei kan siam zung zung a chaw kan rawn ei ang chu ram ar khuang nge mawni te pawh hriat tur a awm a helai atang hian khaw chhung hi in vel hi hmuh tur hi a awm pha lo a tlem in a hla ve deuh hlek a chung vel chu a ni a hei umm hei ruah sur zo a ruah han leh rih a tunah hian a boruak chu a dai nuam chho tan khawp mai tih a ka rawn sawi leh lawk duh a ni e. Chuan kan siam zung zung anga chaw kan ei anga i sawi ngai i va sawi ngun ve te in lo ti leh thin a. Video ai chuan sawi ngai hi sawi ngun a awl khawp mai. Hetia lan ang tawp hi a ni vak bik lo a maw? Tiha ka rawn sawi leh zuai hnih chu sawi zuai zuai zel aw. Thli thaw deuh hlek a duh aiin a so har deuh hlek a ni kan ti sang deuh hlek ang e. Aw hei uai uai chhum tur leh artui pum khat kan tur ka keng a, tel ka ken theihnghilh chiang lutuk a, suan kang vel a kanna tur ka keng vek tawh a nia, amaherawh chu tai kan thlak mai ang tawhin a uai uai chhumah hian a tui tho tur a ngai la tui lo leh tui lo an tawm e. Thlak pum mai ang tikhan suan kang suan kang te ka keng ve vek tawh ania ka kang ang ka ti ania amaherawh chu a kan theih dawn lo a tihian a tui chhumah pawlh pawp anga a thang lo tur a ngai la Pathian zarah tian hei kan nghak anga. Chuanin chaw kan ei kham ang a, zan lampang kan rawn lan chhun leng a, hei chhum a zing deuh hlek dawn a, hei ka light kan hi eng tha dawn khawp mai, chhum a zing deuh hlek dawn a, ih video lak a har mai thei a, fiah lo mai thei a, kan vak kual ang a maw duh leh khutah ang ngaw pil ril lampang te hu kan lut thla chhin ang a, tiang chuan kan rawn ting a, video thui deuh. Pawh hi lehlamah chuan entute tan hian an inawm a chuvang chuanin a thui vak loh pawh khanin a pawi lo tur a ngai ila tlai ve tawh reuh bawk si a intih zung zung a ngai tunlai khua chhe duh lutuk a hei fur lai a nia ruah sur reng mai a tunah pawh a han lai tak a nia hei zan lampang pawh hi vah chhuah thei eng emawni hei ka inti hmin anga chaw kan ei anga umm hei hmin dawn a hmin a ni deuh mai tian chhuang bawrh bawrh a hei ka thil hmanraw ken ho khulai khu ka tiffin te a ni a hei tian chhum a zing chiai mai hei tawhin a chhum a zing video pawh a lang fiah tawh lo tan maithei khu a thim deuh hlek tawh maw tunah hian tawhin a khi hei hi he lampangah hian thlan a la awm zel a tikhian he lampang hi khawchhung lampang kha a nia hei khawchhung lampang pawh hmuh that theih tawh loh chhum zing chuai mai tawhin a chhum zing karah helai mi hi rawpui tlang a nia khi lang thei tawh lo reng reng rawpui tlang pawh mang ina thlanmual hi chu hei hnah vel lak mai tur kha a awm dawn lo tih ka hre sa vang a chuvang chuan tiffin in chaw ka pai mai a tah hian tukin zingah chaw ka ei lo a ril a ṭam tawh khawp mai hei. Fian te chaw ei vel tih vel kha in lo comment mai thei a ah a tul hmunah chuan fian te leh fork vel pawn thil ei ve mai tur a nia tul hnuah chuan kut a bar puk puk mai tur a nia a hun leh hmun kha hriat tur a nia tunah pawh hei thleng vel pangngai a awm si lo a fian in chaw a ei mai dawn a va in la no ve te emaw tiin ka no lo khawp a nia. A tui reng mai rin aiin tum angin kan siam lo na chu a reh ve reuh rin aiin mahni chuan umm a chaw ei lai zawng zawng chu duh leh la lang vek kher lo mai la hei chaw ei zawhah kan awm hahdam anga thim hlim velah te kan rawn lang leh anga zan velah zan video lampang kha hmuhnawm min tih zawk mah ka ring aw engpawh ni se chaw kan ei phawt anga a rawn lang zel ang aw. Helai pangpar kum mawi tawp phone ah hian sawi tak ang khanin video a hetia a lan ang ai hianin phone ah hian a eng zawk a. A takah hian a thim zawk tihna a nih chu maw chuan chuan i kham a hei khaw thim kan nghak a ni deuh mai a video lak thiam a har khawp mai eng chen nge lak tur thenkhatin kim chang deuhin rawn la rawn tih laiin thenkhatin an lo ning a thenkhatin i tawng tam lutuk te an ti bawk a tiang kha a ni a video lak duh dan a inang lo khawp mai a. Thin a e ti lampang te phei chu hei a la lang eng ve deuh hlek a nih hi khua maw a rawn lan chhunzawm zel ang awle hei tunah hianin khua thim fel tawh a dar sarih. a pel chho tawh a amaherawh chu ih vah kualna kha chuan duh aiin a la hma ka ti deuh hlek a umm tian kan nghak hring a umm zan rei deuh hlek ah ih dar 12 dar khat chho velah duh leh ih heng lai a thlan mual hrim hrim hi vak kual ila ka ti a ghost hunting a ni lem lo a ni sawi tak ang khan zan in hi umm tam tak mi tam takin a ih a hlauhawm lo a ni tih kan hriat theih nana he video hi va siam kha kan ni ber a tih kha kan sawi duh a chuanin ih tunah hianin umm tian kan ngaichang anga kan nghak hrih anga umm zan video hi a rawn rei over lo ang a chhan chu umm lak kual tur em em kha a awm lo a amaherawhchu zan laiah eng nge boruak tih hrim hrim kha kan la kual ve hrim hrim anga heng lai a chheh vel te chu chu kan tei kual anga tian kan nghak deuh ngar ngar hrih mai dawn a ni zan tirah han vah kual chiam kha awmzia kha a awm teh lutuk lo a chuvang chuanin kan vak kual anga umm tunah rih chuanin tian thawm ngaih chan thawm ngaih chan ti mai ila thawm ngaih chan tur pawh kha a awm chuang lo a kan ngaichang kan nghak hrih kan ka lo ti leh rih thin a aw ka ka nghak deuh hrih anga tian duh leh nakinah ka vak kual anga kan ka tih khanin min lo lo hrethiam ula nangmahni aw viewers te min lo telpui na angah khanin lo ngai zel ro aw tawhin a thin in a kan ka tih hianin Helai hmuna keimah kalpui leh hruai nei lampang ni loin ih a viewers te sawi telna ang chi kha kan ka tih khan tiang khan in lo ngai dawn nia hei chuanin umm ka nghak anga ka rawn lang leh ang zan rei ah umm chutiang chuan vawi khat bak ka tei kual vak lo tur a ngai ang a chhan chu tei kual tei kual kha awmzia awm teh ah lutuk lem lo avangin aw. Awle hei zan dar 12 pel chho a ih kan nghak vang vang a engmah thawm a awm lem lo a kan nghah chhunga kan mut pawn chuan tunah hianin umm kan vak chhuak chhin dawn ang a he lampang ding lampang khi lampang a tlang atang khianin duh leh kan la thla ang a video te an chhuk thla zawng hian kan la thla chhin ang a umm duh leh thlan mual vel hi ih a kim theih ang berin ka rawn vlog kual ang a ka rawn la kual ang a. Chutiang chuan kan tiang a, chuanin ih kan vah kual kan vah kual zawhah hianin video hi ih siam chhunzawm vak dan hi vang ve deuh hlek a leh thawm kan hria anih te chuan duh leh kan tho leh bawk ang a tiang khan heng lai hi kan vak kual phawt ang a chu chu ih eng pawh ni sela hei a tlai ve tawh ang reng a zan rei boruak a ni ve tawh a umm ka rawn vlog kual chhin phawt ang aw eng pawh ni se. Awle hei zan dar 12 pel chho a khua a la dur khawp mai a ruah sur leh dawn niin a lang a hei hei hi umm kan khawthlan mual kha a ni a sawi tak ang khan hei an chhuk thlang a an vak kual ang a light hi duh ang hianin. A tir ang khan a eng ta lo riau mai a tawlh thlu zawt lo tur a light eng quality duh angin a tha lo mai thei ni aw min lo hrethiam ula hei ti hi ni a tawng tam lutuk lo ang a. Rannung ram chiah chiah tih vel a ni a khulai kaw ka riahna kha a ni ta hi chhak lampang a nia. Ka light hi a eng thei viau emaw ka tia amaherawhchu a eng ta vak lo a nih hi rin ang chuan maw heta rul emaw ka tia alawm le mai mai chuan le. Hei hi tlaia ka lo tih lan kha a nia tlaia ka lo tih lan a pi thlan kha a nia hei tho sin va tam ve vai hmite vel mi seh thei an tam khawp mai. Hei ka riahna kha a ni ta hei a hnim lutuk an chhuk thla zel thin ang a khu lamah hei thlan hi a hnim chak khawp mai thin in a. Hei hi ih a pu a pu pu thlan a pu pa thlan a ni. Khaw chhung lampang kha ania khu lamah khuan tikhuan thlan a awm thla teuh a khu lampang khaw chu kan chhuk lo mai ang a tawh in a he lampang hi duh leh kan chhuk thla leh thin dawn nia aw he lampangah hian. Umm he lampang hi tawi te chhuk leh chin ila hei a then chu thlan thlan hi thlan kan sam hianin hnatlang a ni thin sia ih kan uluk vak lo thin deuh bawk a hnatlang hi chuan hlawhfa vel a sam kha a ni thin lo a thlan pawh hi kan samna la rei vak lo a amaherawh chu a hnim chak leh tawh khawp mai he lampang hi tlemin ih a hmasa deuh hlek ho ang kha a ni ta thlan hmasa ang chi kha tlemin a rei deuh hlek tawh a tiang vel chu nia hei kal kual na tur em em lutuk awm vak lo a ni a ram a ramhnuai ve ang reng a tawhin hei he lampang hi ih tikhuan a tawp deuh mai helai thlan lung tawp lampang kha a ni mai ta hei heng te pawh hi chu hlui tawh reuh lutuk tawhin a tian khu lampang khu chu ramhnuai kha a ni deuh ta mai a zu lut thuk vak kher lo mai la awmzia kha a awm lutuk lo ta tawhin a tian hei kan duh tawk dawn ang a kan chho ang a tian hei hi a ni deuh mai a ni zan lampang video chu lak thui viau tur kha awm lutuk lem lo hran in a chhan chu rawn tih viau tur kha awm lem lo a tian eng nge zan lampang boruak kha kan rawn la lang kha a ni mai ta tiang vel hi a ni deuh mai a ni. Awle kan vak kual zauh a engmah thawm han hriat tur ang kha a awm lem lo a thlan mual a nih vang khanin sawi tak ang khan hlauh tur kha a awm lem lo a zan lamah pawh ih a hma pawn TKP te pawn bawng kan va thlah a zan reiah te pawh kan va kal a ah thian ho pawn engmah eng hlauhawm hriat tur kha a awm lem lo a a tiang bawk kha a ni a hei zan inah pawh tian kan han vak kual viau a leh dar 12 vel thleng ka mu a hetah ten chhungah thawm ka ngaichang ve engmah hriat tur hlauhawm kha a awm lem lo a chuanin umm kan vak kual zauh a tian kan mu tawh deuh mai ang a chhan chu tih vak tur kha a awm lo a duh leh mut ih kan mut lai velin eng emawni hriat tur a awm a nih te chuan kan lo la lang ang a awm loh chuan kan mu tlang tawh mai ang a tawhin a duh leh zing lamah. Umm zing lamah ih haw hma duh leh video minute khat emaw vel kan rawn ti leh zuai ang a tiang chuan kan siam ang a umm engpawh ni se tunah chuan kan mu phawt tang tawh in a kan vak kual tawh rih lo mek a lak vak kual lak kual vak tur kha a awm lem si lo a chuvang chuanin umm kan duh tawk phawt ang aw. Awle tunah hianin zing dar nga a ri chho tan tawh hei khua a eng a khua a eng tan tawh a amaherawh chu hei ruah a sur a zing lampangah khan dar thum dar li bawr velah khanin ruah a sur reng a hei tunah pawh hian a la dur khawp mai a ruah hi la sur thei reng a ni a chuanin riahna te kan in pack fel ang a kan haw tawh dawn a ni chuanin mi he lampang hi khawchhung lampang kha a ni a khitah chhakah khian bike ka dah a hei helai hi tanky a awm a khitah chhak. A lang thei lo deuh kawng kawiah khian bike kha ka dah heng lai hi a kawng a chhiat deuh hlek a nal deuh hlek avangin umm eng pawh ni se kan mu thei a ni mai a hei zing lampang boruak pawh a nuam viau mai tuina. Aw chu ar ar vel an khuang chiah chiah tawh a hei ihh kan tho chhuak anga tent vel hi kan insut anga chu kan haw mai tawh dawn a ni hei a fiah lo maithei a ni chhum a zing chuai bawk si a tawh in tihian tho anga hei hei hi. Insut anga riahna hi tawh ila ah chhung lamah bag vel kan la dah a hei a la thim khup mai sawi tak ang khan tihian hei insut fel anga insut lai chu ka la lang vek tawh lo mai anga kan haw chho tawh ang aw. Aw tihian kan haw chho tawh ang a mic vel mic ka fit tawh kher lo a tihian helai a chhakah hian bike ka dah a. An haw chho tawh mai dawn a ni hei zing lampang boruak chu a dai nuam phian mai khitah chhakah khian ih in a awm a ar khuang ri ar an vul a nih ka ring a ram ar chu nih ka ring lo a chungte pawh chu hriat theih a ni tihian kan duh tawk mai anga dawn ina ah kan video te min lo en sak tu te zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a video te hmuhnawm lo ti ngei kan ring a lo la subscribe loh chuan min lo subscribe zel dawn nia aw video dawt leh ah kan inhmu leh theuh dawn nia.